Alpha Mizo Production YouTube channel entu leh ngaithlatute chibai kan buk cheu a, August ni sarih a ni a, kan hriat angin nimin lamah khan inkahna te a thleng leh a, update kan han tum zet nain a hmuna awmte biak an harsa em em a, khua a tha lo bawk nen kan inbe pawp hlei thei lo a, chuvangin vawiin ni lam kan han nghak ta a, frontline duty te pawh kan be pawp thei a, an hnen atangin thu chiang zawk te kan ngaithla thei dawn a, chumi hma chuan kan thawhlawm chungchang leh thil dang news ngaithla hmasa lawk teh ang. Hei kan thawhlawm hi Australia Brisbane a cheng Pathang uk chuan Manipur a kan unaute tanpui nan pawisa thahnem tak mai a rawn thawh a, tin an hming puan zar duh lo thian zahovin sum thahnem tak an rawn thawh bawk a, an chungah kan lawm tak zet a ni. Sum leh pai leh thil dang rawn thawhtute chungah lawmthu kan sawi a, a let tam tak malsawmna dawng zel turin duhsakna kan hlan cheu a ni. Nimin khan bank server a down tlat avangin rawn thawh tum mahse ti thei lo kan awm nual a, tunah hian pawisa a thawn leh theih tawh a, pawisa rawn thawn duh thawh thei lo te pawh kan awm nualin a lang a, tin pawisa lo thawn kan kut a lut si lo, in balance in cut si te pawh in awm mai thei a, khatiang kha kan awm a nih chuan ni thum atanga ni nga inkarah kan kuta lo luh loh chuan in account ah a lo lut leh vek tho dawn a, tin kan kuta lo lut a nih chuan Gpay lam atang te pawh khan lawmthu kan rawn sawi zel kha ih a lo luh hun hunah kan rawn hrilh zel dawn cheu a ni. Tunah hian mimal inralna te, tin Pialral Express tan te a insum thawhkhawm a vai hian cheng nuai nga leh singkua leh sangruk leh 53 a tling tawh a ni. Kan hriat theuh angin Manipur buaina kal zelah inrinni-ah khan buaina nasa zet mai a chhuak leh a, tun hnaia thi tam ber tum a ni leh a. Khatah khan pa fa thi an tel a, tin hliam pawh eng emaw zat an awm a ni. Inrinni tuk khawvar hma atanga Bishnupur leh Churachandpur district inrihna bawra tharum thawhna chhuak leh ah khan mi 60 laiin hliam an tuar bawk a, Army in beihpui an thlak zui ve nghal a, hel pakhat silaia kah hliam an man bawk a ni. Hmarchhak state Manipur ah hian dan leh thupek ken kawhna a hniam leh tak avangin Imphal East leh Imphal West District ah te pawh curfew thlah dul zeuh zeuh ni tawh mah se Pathianni ah khan thlah dul a ni lo tiin Police lam chuan an sawi a ni. Inrinni ni leng khan Bishnupur, Churachandpur inrihna lai helai vel bawrah hian lehlam lehlam atangin mortar leh grenade a inbeihna hriat tur a awm reng a. Zing khawvar hma khan Bishnupur District a Kuakta thingtlang khuaah pa fa telin mi pathum kahhlum an ni a. He mite pathum hi relief camp a awm reng thin an ni a, zirtawp ni khan May ni thuma an khua an chhuahsan vek hnuah an khawveng him tur hian an let leh a, venhim hnathawktute chuan an zinga mipa pahnih hi hmanraw hriam tak hmangin an taksa hmun hrang hrangah an khen beh sak a, hnai tak atangin an kap hlum niin an sawi. He thil thlen hnu lawk atang hian a chhan letna thawm a awm nghal zat a, ralthuam keng mipa rualin Kuakta khaw thenawm pahnih Churachandpur district-a Phozang leh Songdo khua te bei nghalin an kap nasa hle a, mortar leh grenade hmangin an inkap tawn a, hetah hian mi pahnih thiin mi tlem a zawngin hliam an tuar bawk a ni. Tera Khawngsangbi, Bishnupur district-a inbeihna thlengah mi pakhat thah a ni bawk a, Police commando telin mi pathum inhliam an tuar bawk a ni. Imphal East District-a Sanasabi leh Thamna Pokpi khuaah mi tu tih hriat loh ten silai an hmet puak bawk nia sawi a ni a, mahse thi leh hliam an awm hriat a ni lo. Mipui pungkhawm thinrimin Langol Imphal West District-a in pakhat an hal bawk a. Imphal-ah chuan hetianga thisen chhuahna thleng fo mai duh lohna lantirna lian tak huaihawt a ni bawk a ni. Manipur bjp mla Chief Minister N Biren Singh-a makpa Raj Kumar Imo Singh chuan inrinni khan Bishnupur district-a mi pathum thah chungchangah hian sorkar laipui atanga venhim hnathawktute demin an tih tur an ti lo niin a sawi a, paramilitary force te hi an inthlahdah hle niin a sawi bawk a ni. Union Home Minister Amit Shah chuan Manipur-a Indigenous Tribal Leader Forum, ITLF, hruaitute chu Delhi-ah inbiakna neihpui a duh thu hriat tirin ITLF hruaitute pawh nilengin an thukhawm nghal a. Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga thurawn an lak hnuah August ni sarih 2023 thawhtan ni hian Union Home Minister chu inbiakna neihpui an remti ta a ni. Manipur-a Zofa hnam hruaitu ITLF hian Union Home Minister-in a sawmna chungchangah uluk taka ngaihtuahna sengin ven thawn ruk pawh an nei a. Pu Zoramthanga, Mizoram Chief Minister chu rawn hmasa lehin Union Home Minister meuhin a rawn sawm cheu chuan kal ngei a tha e, kal loh ngawt chu a tha lovang, hmaichhanah ngei engkim sawina hun tha tak a ni tiin Chief Minister hian thurawn a lo pe a ni. Chief Minister thurawn angin ITLF hruaitute chuan Union Home Minister Amit Shah chu hmuh an remti a, vawiin August ni sarih thawhtan ni hian Delhi-ah inbiakna an nei dawn ta a ni. ITLF hruaitute hian August ni ruk 2023 Pathianni khan Manipur chhuahsanin Delhi an pan a, Chief Minister hian ama IG ah page kaltlangin Union Home Minister leh Indigenous Tribal Leader Forum te inbiakna neih tur chu tluang tak leh hlawhtling taka an neih theih nan duhsakna a hlan a ni. Manipur buaina tawp hun tur sawi theih a ni lo va, buaina lian zawk a thleng leh lovang tih pawh sawi theih a ni lo. August ni thum, 2023 zing dar kua leh minute 45 khan Second IR Battalion Headquarter, Narasaina, Bishnupur District, Manipur State ami chu mipui pungkhawm zali atanga zanga vel bawr in luhchilhin an silai dahkhawmna Armory ami silai chi hrang hrang bawm leh a mu an la chhuak teuh a nih kha. He thil hi thil mak tak a tling a, India ramah hian Armed Police emaw Army pawh an Battalion Headquarter ami meuh luhchilh a, silai lak chhuah hi la thleng ngai lo a ni a. Camp luhchilh chang hi chu J&K velah te Army leh CRPF camp ah te thleng ve zeuh zeuh mahse luhchilhtute hi damin an chhuak ngai lo thung. Mahse, Manipur ah chuan Manipur Rifle tu mah thi an awm lo leh civil mi pawh thi an awm lo va, silai an la mai thei erawh hi chu movie lam nen danglamna a awm awm lo ve. Cameraman leh director an awm lo tih zawng a ni. Kum 30 chuang liam ta ah khan Aizawl khawpui lailia Assam Rifle camp chu Mizo tlangval ten tawngin luhchilh an tum a mahse AR lam thi awm lovin Mizo tlangval eng emaw zat an boral thung. Khatiang kha a ni a, sipai camp luh har zia chu. Mahse, thil thleng lo tura ngaih hi a thleng ta fo mai a ni. Mizoram pawh hian enge a tawn zel ang kan hre lo. Silai an lak danah khan awmze nei taka an lo siam rem sa vek a nih hmel khawp mai. Civil lut hian silai leh a mu bawm Magazine an lak kawp thiam dan han chhut hian lak mai awlsamin an lo pack sa a ni ber awm e. Mahse India ram silai keng ho thin sipai hrang hrang te hian silai a mu leh a mu bawm hi an rem pawlh ngai lo chu a ni a. A mu leh puak thei chi bik phei hi chu in hrana dah daih an ching khawp mai a. Mahse, a inkawp vekin Manipur-ah hian heng ralthuam te hi a bo va, heta tang pawh hian he thil bo dan hi chu kan rinzawn thiam thei mai awm e. Kan sawi fo thin angin Manipur buaina hian hun rei zawk a la daih zel dawn ni te pawhin a lang a. ITLF lam hian tunah Union Home Minister Amit Shah hi biak tumin an kal a, ITLF lam leh Manipur-a kan frontline unau duty te chuan Hetia inremna an siamna turah hian an phut ber rorelna hran an nei a nih loh chuan eng inremna mah an duh lo niin an sawi thin. Mahse, Union Home Minister Amit Shah chuan Manipur-ah hian India state a din chhung chuan rorelna hran a thleng lovang tiin a sawi bawk si a. Chuvangin vawiin an inbiakna pawh hian eng thil nge a rawn hrin chhuah ang hriatthiam a harsa hle a ni. Kan sawi tawh thin angin Myanmar-ah buaina a thleng a, Zofate zingah tin Bangladesh-ah a thleng leh a, tunah Manipur-ah an boruak tawn mek kan hria. Tun Manipur buainaah hian kan unau Zofate hian hnehna an chang zo lo a nih ngat chuan an chan a chhiat dan tur kan hria a, an rawn tlan luhna tur chu Mizoram hi kan ni. Chuvangin hnehna an chan ngei hi an tan mai ni lovin keini hmun hrang hranga Zofate tan pawh hian a pawimawh tak zet a, hnehna an chang zo lo a nih chuan tuna Mizoram chhunga mi ngei te pawh hian nakin lawkah buaina lian zawk kan la tawk ngeiin a rinawm a, a chhan chu khuti lamah Assam hoin theihtawpin kan ram min chuhpui tumin min nawr reng a, buaina lian tham chhuak a awm a kan hriat loh lai pawh hian khung laia Mizoram chhung ngei nia kan hriat chu thuk tak rawn luh chilhin in leh lo nghet an rawn din tawh a. Chu pawh chu duh tawk lovin an lo la lut zel a ni a. Hung laia vai ho khuan min rawn ti buaiin mahni lawkah pawh inkahna rapthlak tak a thleng a nih kha. Khatiang ang thil kha Manipur-a kan unaute hian chakna an chang zo lo a nih chuan kan lakah hian a thleng ve lovang tih pawh sawi theih a ni lo. Chuvangin Manipur-ah hian kan unau Zofate hian an ram chan lova hnehna an chan ngei theih nan leh dikna tundin a nih ngei theih nan kan theihna tawk zelah kan zavai atan kan lak tlan a, a hmunah kal ve thei lo mai ila, kan phak tawk donation ah te tan kan lak zel a pawimawh tak zet a ni tih kha kan han sawi hmasa leh duh a ni. Ground report lam ngaihthlak chhunzawm ang. Nangmahni lamah khan enge boruak tha lo han awm awm deuh te awm em? Tun dinhmunah chuan maw pu Pathian zai boruak tha lo chu engmah awm lo. Korea Gurkha Rifle rawn lut ho a kha an duty vek tawh a tiraw? Aw an duty pu. A nih chu. An sio pa pawh vawihnih ka kawm tawh maw? Aw. A tha khawp mai kha, a zau a rilru a puitling. Umm. A nih leh Tenghnawpal lampang kha chu an la duty reng a tiraw? Aw an la duty pu. Englo vawiina thuthar ka dawnna ah kha chuan Tenghnawpal a an 20 ARC aw pa Jaswinder Singh kha chuan maw? Umm. Ka I assure you ka rawn luh tir lo ang mahse reilo te chu an la awm dawn chunglam atang order ka la hmu lo teh maw? Mm. Ka luh tir lo ang a ti amah pawn. An camp a dah vek in an motor te pawh an camp chhung an dah lo a kawng an dah an dah tir a maw gypsy te kha. Aw. A nih chu. E chuti nih chuan in ral muang zel tura a ngaih theih chu tiraw? Mm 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 kan tha pu. Aw awle a lawmawm lutuk e a nih le aw. Aw pu. Hei hre thei em? Aw hre thei e a fiah tha khawp mai. Nizan khan het uak a tha lo lutuk a. Aw. Kan kal leh sia maw? Aw, a nih chu. Lo a nih kha. Nizan tlai lampang dar li vel khan dar hnih vel atangin tih eh keini team pakhat kha an va lut a maw team pakhat tih chu silai keng ho lam side ah an va lut a. Khawi lam side ah mai teh? Meitei te awmna lamah Aw. an va lut a, chu an chet zia vel kha an va thli tlai a maw? Khan an en thla reng a, eh silai thlah miah loh in tikhan an en thla a, tichuan Muslim ho kha an inchhawn chhuak tir a, chu chu an kap ta a, Darli velah khan an va kap tan a maw? Aw. Darli vel an va kap tan kha pathum an ni chuan pathum chu kan confirm kan chiang e an ti a maw a dang chu an thih an thih loh kan sawi chiang thei tawh lo an ti a maw kha chu a thi ngei turah khan an ngai a khami in tan chhoh kha zan dar 12 dar khat Tlaivar ang deuh a ni tawh. Zan maw? Tlaivar ang deuhin inkah kha a awm leh a. Inkah a til a, inhnaih a, inkap kan ni tawh lo a tih lai chu. Vawi khat kan han hnaih khan withdraw leh nghal kha a pawimawh thin a. Tan ral atangin kan inkap mai a. Chuan Keini pawh khan ral atangin an rawn luh lohna tur khan kan lo dah zel a maw? Ka kap zel a mahse sipai army ho hian kap tawh suh min ti reng a, chuvang chuan a kap tu ho hi keini a puak ri ho hi chuan a puak ri ring deuh hi chuan dar 12 thleng kan kap a, a bak chu kan kap tawh lo a. Kan chu sipai ho khan chawl rih ro min tih avang khan an kap chhunzawm ta lo a, silai chu kar changin a rawn ri zeuh zeuh a maw? Chu chu nizan lama kan awm dan chu nia. Hma lawk kha chuan kan inhliam a, keini keimah naupangte pawh pakhat a inhliam a maw? Tunah hospital a awm mek a. Pathian inhliam nasa lutuk chu ni lo. A then hi chu an sawi uar duh lutuk a maw? An ni hi an thih tir teuh thin a. Keimah hetah pawh keini pawhin chanchin kan hriat dan leh keini hriat dan leh ral atanga mi rawn sawi dan hi a inang thin lo a. Sawi uar lutuk thin a. A lehlamah a nihna aiin an ti tam thin a. A nih leh tunah hian Meitei lampang kha rawn thawh chhuah leh tum awm ang deuha awm te an awm em? Khatiang lampang han inven lawk ngai viau ang chi boruak te kha in hre hnai em? Aw nizan pawh kha an underground ho kha eng emaw zah an rawn lut belh tih kha information nizana ka rawn sawi kha nia. An rawn luh belh a se paih ni loin maw? An ti a, mahse Pathian zarah hei khati ang kha chu a awm reng a, ni pawh an rawn lut ngam tak tak chuang lo a, keini zawk hi kan lut hmun a, inkah apiangin an an va lut tlat thin a, an veng lam side ah maw. Mahni hi chu tun thleng hi chuan luh chhoh tum hi chu an awm vak lo. Bullet proof motor a rawn duh a nih chuan an ngam lo a rawn duh chhoh hi chu. An ni chu state government an tang ngam avang khan rawn luh tur pawh khan bullet proof nimin eh lama an inkahna pawh kha bullet proof pariat velin rawn luh chhoh kha an tum a nia. Mahse keinin kan laipui a kan han beih khan an rawn lut ngam ta lo a let leh a maw? An bul lawk an hma lampanga vawi ni a thlak avang khan an tlan chhuak leh a maw? Ni lo se chu hetia silai vel mai mai ni se chu an rawn lut ang. San chu army ho motor pawh kha an ni sil ang deuh khan an lian kha an ni tanna hma an dah a. Vawi thum vawi hnih vawi thum kan kahna ah chuan army casper pawh a chhuak tawh. An hma lawk lawk leilet hmunah khan a tla thin a maw? Kha an hmuh khan an huphur deuh a ni ang Assam Rifle ho pawh kha an chhuak nia. Nimin lam chu zing atangin meitei te hi an ngawi vung vung a, mahse an ngawih vung vung khan ngaih an ti tha lo va. Volunteer te pawh on ground a duty zawng zawng te pawh inralring sa awm vek an ni a, tichuan nimin lama an in nimin piah lama an inbeihna hmun Phualzam kuak ta khawchhak lamah khanin Meitei Commando ho chu Gypsy pathuma rawn kalin I Phualzam khua lam bawk kha an rawn ti leh ta a, an rawn beih leh ta a. Mahse, khatia an lo kal lai kha kan sipai ten an lo inring ve reng kha anih avangin nasa taka inkahna a awm a. Meite hi pathum an kap hlum a, kan han hriat thei zel danah chuan Meitei sniper pakhat pawh kah hlum a ni bawk a ni. Khualzam kan tih hi kuak ta chhak a ni a, kuak ta chhakah hianin Englo Muslim ho masjid a awm a, chumi masjid ah chuan an in an in an tan an rawn lakna hi helaia an awmna hmuna an sniper hi kan Zohnahthlak sipai ten an kap hlum a ni. Hei engchen nge kan la buai dawn kan hre lo va, zan lam thil a nih vang khanin zan lam kha chu han hriat ngaihna vak pawh a awm tawh lo va, zing lamah lah hianin anni pawh nimina chawhnu lama tanga inbeih reng kha an nih tawh vangin an hah ve a ni ang, han phone pawh hianin I tumah hi min rawn chhang tur an awm lo a, tichuan nimin lama chanchin chu Pathian khawngaihna zara keimahni lam kha chu tumah a thi leh hliam kan awm lo a, i hmelmah lam kha chu mi pali an thi a ni tih kha kan han hriat chian dan chu a ni mai a, chanchin dang erawh zawng hei kan han ngaichang a ni. Tin, Manipur sorkar hi Manipur Civil Society a a lian ber ti mai ila Kokomi te khanin an boycott tih a ni a. Tin, vawiinah hian kan hotu ITLF lama hotute Amit Shah nena inbe tur khan nimin lamah khan Delhi lam an chhuk tla tawh a, vawiinah nge naktu pakhat zawk zawkah hianin kan Home Minister Amit Shah nen. Inbe tur an ni tih thu te kan lo dawng bawk a, khang te kha a nia engpawh ni se a tha zawnga boruak a rawn awm theihna turin kan tawngtaina ah te lo um zui zel ila tih kha mipui ngaithlatute zawng zawng hnenah pawh kan rawn dil ni se. Tin kan han sawi belh leh duh chu nimin piah Inbeihna ah khan kan zo hnahthlak te tam tham tak an lo hliam a, a pawi khawp mai. A hliama te kha pakhatna kang nei lun kum 23 kang vai, pahnihna tawng inthang kum 33 gawthawl, pathumna zango lun kum 25 tuibung, Palina Gibeon tuibawng pangana thanglet kum 27 Bizang parukna Zamkhawngam kum 49 Phaipi Zang pasarihna Haulinmang kum 27 B Aizalawng pariatna Mawmawn kum 38 T Champhai pakuana Lunmin Thang kum 35 Kanan Veng sawmna Zangmin Thang kum 37 K Salbung sawmpakhatna Thangzadun kum 38 Zomi Colony leh sawmpahnihna Thangkam kum 52 Ngamphazang Heng ho hi hliam te kha an ni a, lamka damdawi ina enkawl mek te an ni a ni. Nizan lamah khan nangmahni lam hnaihah te buaina a awm ve leh em? Aw awm, niminah su nilengin a awm tihna a nih chu mahse ka rawn sawi law law ta lo va maw englo a ni. Chutiang em em a rawn eng lo an ni lo a, ral atanga an post atanga maw? Aw. Aw. Min rawn saih reng a nih chu. Umm. Umm. Mahse pui tham chu engmah awm lo a maw? Aw. Chuan engmah ka rawn sawi loh law ta lo a ni. Aw. A nih chu. Tichuan enge vawiin lampang hi boruak a dai deuh a mi? Tukin zingah pawh silai pawh ri chu la awm reng a maw? Aw. Mahse keini pawh kan kal lo. Umm. A pawimawh viau anih chuan kan kal anga a pawimawh lutuk vak loh chuan kan kal lo ang. Aw. Churachandpur district chhungah hian chuan buaina a awm lo a maw? Umm. Tuna buaina eng lo ho hi Bishanpur district Huam chhung kha ni vek ta a ni. Aw. Mahni district ah ni lovin an district ah zawk hian buaina chu chang chang ah chuan kan va siam thin a, tha kha ni mai. Aw, a lawmawm e. A nih chu. Eng emaw chanchin a awm leh tak leh kan inhrilh leng a. Umm. Aw, awle, a nih leh le.